design chungchang soi ho tur chuan chu khomin Mr. Tang chuan thil omza le an lom lo na te chu a soi zung zunga ani ang company lian le rin tlakin chutianga mi an bum mai chu a sha thiam lo thu le atan chan na sa takani theiwangin a en lia mai don lo thu te chu a soya manningin chana tumlai chuan jingcheng chuan lo chan khal vatin an company chuan tu design ma an ruk lo thu le tipal thil chuan design ni nang chu om ve thei thu chu soin ma se chu po chu thil thleng thei ani lo thu chu a soi le a an pu na chu ngoi bo pui mai an tum lo thu chu soi ve in an chui zui nga langa an pu na adik lo ani ve thung chuan an ngoi mai bik lo tur thu chu a soya Mr. Tang chuan thin rim tak chuan chwa sanin Miss Tang ve thung chuan jingcheng chu mitlalo chau chuan lo thlirin a u chwa ta ka chuan a zui ve ta shama pon lama an chwa nu chuan Mr. Tang chuan jingchengan in ring to wan kanawi ni a iom da na changkhan ngai toy nei ti ka shalom kalaka zep tum su in chunga kanom chung zong khan Mr. Yana laka changkhan I mitila sun thei me lo ti po ka munia khapa kha idu dewem ni ati chuan lo hnial vatin mi pa te chu adu du athing theya ama engatan ma angai lo tu le mel po mel du lo tu chu engatan ma ati lo thu chu alo soi ve a manningi te point design chungchang chu soi hawin exhibition na an product phau chwa tur design tu le a department changtu te kawa design chu an runge yemti kan zo do nemni ati chuan jingcheng chuan angai lo thu chu alo soya design chu an ru kan lo ti a sha thu le a original ko tu zo an ni ti a chan thu chu soin thil tum dang an nei wanga khatianga ron che an ni thu chu a soya engthil nge an tum chu ti ya manningina zo chuan an target dik tak chu LH star zok ani thu chu a soya manningi chuan chutiang boina hote team khat boy pui design pakhat wangin LH group pui a boy pha thei do nem ni alo ti ve a jingcheng chuan an boy pha thei thu le thu nei tulamin hetiang thil thleng design ruk lam hi an ngai serious thu le design ruwa an pu na hi an nem ngeta an rungei ti fin fian mumal taka an nei ni chuan an company product dang shim zor chwana tura boina a om pha thei thu le tuna rampon lama an product thon swa zong po an block sak vek tur thu le an company chu blacklist sa da in boina lian tak an to thei thu chu asoya kan zor chwa thei na muna po kan product man chu atla nyam bokanga ti in manningi po chuan alo sha thiam ve wata chu tak chu rem changa la in kan product te chu tlom zo ka lei chongin an mani ku chuak anga soin mantam zokin an tiral thei do na keini chuan thlen tir du lo viau ma ila lo thei lo win kan pom mai angai do na LH group hi kan ta ni reng chungin an thu nuaya kan kun don ti na ni chu alo ti le a manningi chuan chutianga thlen rem ti lo thu le atlai ma a chui chwa vat angai thu chu soin exhibition atana an the chwa ber product chu lak le ri a boina bulpui bera changa chuya du thu chu asoya jingcheng chuan chu thil chuan hun rei tak adu don thu le Mr. Tanga ten khatianga anron muto ani chuan arwa manna an nei fel vek to ti a chian thu chu alo soya manningi chuan chu poni se kan bei let ve shim chu angai ti a soin jingchenga ku chu von sakin hlataka chang LH group tan an kalwangwanga chutianga mi thu hnuaya kuna en kol turakal anni lo thu chu soin beidong lawa kean pen ve angai thu chu asoya jingcheng po chuan manningi tumru na mu chuan a phur ve le sota an design la le tur chuan kaltum ngalin akal ma chuan fanga te pani chu an lo le thuna design endik na tur lo boy pui tur chuan ashila anin zui chuak ta ngal bok pon lama an chwa nu chuan na nai chuan ya na te chu lo mu le in pan vatin enge mo soi pui adu thu chu asoya chuti lai chuan fanga chuan ron pot son lopin an man mo wangin motor chunga soi pui mai tur chuan ti in motora chuan anor lut nok noka ya na chuan shil hai dewa lo enin fangan lut ve tura ti chuan alut ve le mai boka
fanga chuan yana chu motor chu veilam le dinglama koi zor zorin a khaltira an hnunga nanai chu aloin so kwal nok noka motora rui thu soin adin tir ta topa fanga chuan engwanga yana chu bedu nge ani thu chu alo zota nanai chuan a comics zia le tura meli ta ta na a character chu adu thu le a phalna la ka du thu chu asoya fanga beng chu verzarin engei thoa alo ti le chuan LH group a tho thu le romance comics a zia thu chu asoya fangan zo bele tum chuan yana chuan bosin man mo tura min ti kha meichia chai kwal mai tur ni lawin alo ti ve muka fangala chuan ala shat bel chak thu chu alo soi ve tata yana insum thei to lo chuan suli tape chu phor chhuakin fanga chu char bet vekin a hnunga chuan ada a an tlan chhuak zui ta vut bok Manningi point an company designer department na an how to bear lin chu kawin an boina le an design chu copy ya an pu chungchang chu soipuin an design masa chu an lak le don thu le lo bai pui tur chuan ti in lin a pon a thei to pa chwa tur thu chu alo soi ve a chu ti la yin jing cheng po design chu alo la fel ve mek boka tangi pon jing chenga thalak chu tablet alo enin jing cheng chu ami padu zong tak ani a sha chiana chak le a chu ti lai chuan a u chu lo kalin jing chenga thalak alo en vel ti a hmu chuan ingai ven lo emokatia ti in a fiama tangi chuan a thalak te chu ke en thei lowem ni ti lo changin jing cheng chu makati thule jin ya ni nen an lo let ma a hun man dan engma chui tur om lo thu te a chan chin sha tur po om lo thu chu soin an chung ko background chui tur tak ngal po om lawa van lai tla angma in tu ma nim nai anei lo thu te chu soin zwang jin ya ni hian hetiang mi pa hi khoi choin nge a mu bik le ti in zo na chu anga le a Mr. Tanga chuan Mr. Lina nge Mr. Yana hian iril ru lwa zok ti in a zota anni pahni chu anin an lo thu le Lina chu mi patlang tak le dik na ngai na mi ani thu chu soin jing cheng ro thuruk le thil ma clear ama chuan mu tur om thu chu a soi ve thunga Manningi le Lina po an design boy puin an lo la boy le a Lina chuan an design chu thak dang lama du thu le lemziak pakhat chu mu in chu chuan ngai to na therapek thei arin thu chu asoya Manningin en chuan rose pear khalo ni in chu chuan zinia ni dik tak chu sha chwa terin angai to na chu awak thui le a Lina na ron biak ta ka chuan har chuak zokin design dang tur chu ingai to don chin tiang ti a lemaziak mai chu makti in Lina chuan en ringa zinia ni dikta khan lemzia athiam lo ti sha in Manningi a muni a arts designer lama final year zirla ani thu soivel te chu ngai to aletin a ring hlel ta hle a chu ti lai chuan Manningi secretary chu man mo dewalo tlan lutin reporter tam tak an company a an local thu le Mr. Yanan exhibition atana an design thelu ta kha ala let le ti an shat wangin zo na zota interview nei an du thu chu aron soya Manningi chu chong le in tunge chu thilo soi chuak tu chu ti in zota a shat big lo thu chu lo soin Lina chuan naktu khi monday ani a stock marketing lam in hon ni ani boka an stock atlak niam thei thu chu lo soin Manningi chuan chu thil a shata ka chuan Liu Guang rup lam thil ti ani ti aring ngala chuan anin zui chuak ta boka Manningi po ril ru ha zet chuan chu in mi tlem te che in an thil boy pui chu an sha a tu soi chuang nge ti a shathiam lo hle a in hnuai lama chuan Lina chuan reporter ho chu beng dai tumin an zo na ho chu thubel chian do lo ani thu soin reporter ho la chuan an CEO mu an du thu chu an lo soi ve boka fanga chuan lom lo deuh hian Yanan ice cream a engai lo thu chu alo soya chumi ral chuan Yana chuan ban vatin a ei ngal dai chu na nai chu alo nui saka fanga ero alo tum bur thunga Manningin na tho zo malmal la chuan tu emo hian a omna office kongka chu lokin a room a chuan
borak luna changin meikhu ti lutin tha chu atuma manningin meikhu mu chuan tlan chhuah chu tum ngalin ma se kongka chu alawin kalbok nen a chuak thei mai si lawa a phone chu la in chanpui tu kawatum chu meikhu na sa to bok nen a thok buain ni ko shelo chuan atlut ta ngala chuti lai chuan fire alarm chu lo ri in hnuai lama omte po chuan an lo shewe ngala jingcheng po akalna chang chuan lo let ve che in office a kang me chuak ti an sha chuan lina chuan office a zinia ni ala om thu chu hlau thong tak chuan soin chanpui tura kala tum chu reporter hawin an lo hwal tlat bok nen akal sun mai thei lawa jingcheng chuan manningi omti sha chuan fanga chu thil ti tu chu lo chui nga tura ti in yana nen chuan manningi chanpui tur chuan an kal ta ngala office an thlen chuan kongka chu lowin lokin pon lama chang chuan honan tum chu a password alawin thlak bok nen jingcheng chuan kongka lokna chu ti chia in office a chuan atlan lut ta ngala manningi chhuata engma shalo lo tlu mu chuan panvatin ti hartum chuan a be ngala yana chu chanpui tu kautur chuan shil ngalin yana po chu akal chhuak ngal vata manningi chu pomin mun himlam chu pan puin a thok lama boina nei wang chuan CPR ti sakwatin wa nei thlak takin manningi po chu alo har ve thei shama zuang man suan chu thlengin Mr. Zuang chu atunu chunga thil thlenga chuan a thin rim hle a midang ho chu an khum shepin manningi po chu arun har ve a Mr. Zuang chuan panvatin a thatle thatlo chu zotin a chunga thil thlenga omani chuan adam zo lo tur thu chu soin ani chan ai chuan LH group po chana poiti lo thu soi chuan zia kai chuan alo ngai thei lo hle a niala tum chu anu chuan alo khap le wata manningi po chuan a thatol thu le ati hlo thon wang chuan ngai dama dil zuya chuta Mr. Zuang chuan jingcheng chu enin atunu nen chuan in nei vatur chuan ti in ani nei na po abwa sai sak vatur thu chu asoya atunu chu an chung kwale company en kol tu turani a atunu thatak en kol sak ve tu tur amamo thu le amati na shelo tam takin an hwal vela veng hima alama changtlat tur amamo thu chu soin arang lama ani nei tur thu chu asoya manningi chu tho chuak zokin aril ru chu a ha me hle a jingcheng po chuan chutianga ranga in nei bwa sayan tum chu a chhong ve hle a lina le midang po chu a chhong hle a zia kai tenu fa chu an lom lo hle bok midang an chwa vek nu chuan jingcheng chuan manningi hne na chuan an design po alak fel to thu le an boy pui mek thu te an hlotlin ngei don thu te chu soin vo ina achunga thil thleng angkha a thlen non tir to don lo thu le a ven him tla to tur thu chu asoya manningi po chuan arin thu chu alo soi ve a chutia anin en reng lai chuan jingcheng chu har chuak thutin doctor a kau sak tur thu soi kal sna tum chu manningi chuan lo wan dingin in ne yang ati chuan jingcheng chu a chhong hle a chuta manningi chuan soinon le in kan pani hian kapu soyang khan in nei mayang ati le chuan I thu soi kha ichianga mo alo ti a chian thu chu soin helai mun kan thlen nu hian kamal em ema in nga na tur ka mamo a ni zana har sanna ka to lai khan karil ruwa nangma chia iron langa min pui tur khan kamamo tak ze che a nakin zela ka har satna min puya ka kyang omreng turin ka du che a chuwang chuan in neyang atile a jingcheng chuan ngai to chang tur chuan ti in ani ne ni chuan ama pa nga ya ale le thei to don lo thu chu soin engang mi nge kan I shelawa hetianga ka che chan po hi shelawa tunge ka ni chia shelo chungpon min nei chu idu thawem ni ati chuan manningi chuan aku chu a thla le riai riaya jingcheng chuan in ngai to chang le tur chuan ti in a chwa sana pona thlen chuan manningi thu soi chu ngai to le tin thok chu ala le hok hoka manningi po shil hai tak chuan dingin chuta thil ngai to chuak ang mai chuan kong kalam chu panin kongka honrol chuan pon lama changin jingcheng po chu lo lu le tum cha in anin tok chata
jing cheng chuan banganem betin an pahnih chuan in holo zet chuan anin ena manningi chuan tungei ni cha ka shelo ka sha zong chu nang cha hi ka nei chhuni ni ti hi ati chuan abeng bulakun nyamin a chalom in neyang kanin nei zuwa tunge kani cha ti le ka chungchang engkim chu ka shil ve kang che ati ve ta sup lina po a office a omin manningi chungai to in ami zia le sumdon na athiam dana zinia ni diktak ani chu a ring box si ma se alem zia enin mithiam le zir chuak lo tan chu tiang anga moya zia thei ani lo thu chu a sheve bok nen aril ru chu a in kap bwai hle a nana in lema zia a abwai puila chuan fanga chuan mu in abula chu in a burger ave chu adila nanai chuan lo phal loin anin hnial zui barbara yana po lo lang ve in nana ina a murwal chuan an bula chu a dessert order chu ei tur chuan lo soma fangan yana chuan cake ei du lawang alo ti rwal chuan rang zeta che ra chu thla in cake chu a ei ngal mul mula nanai chuan in ti thei zeta fanga chu enin fanga ero in makalo ti hle a yanan ke eilai chuan an pahnih chuan ti in nana in a chan nu in a call message a chan thei lo thu vel chu soin an soi thui zel taka chuan manningi chan nu ani ti chu she chuakin an pahnih chuan makti in an hoi phok le a chuan lam siama tho san vatin a fal chuan anin bedun zuya manningi nen mai chan anin muni vai chuan an boi vek thei thu chu fanga chuan soya yana chuan jing chenga shela tum chuan fanga chuan lo dang vatin a sha chuan a hna changin a ban mayang mei che fel le ril ru thata ka ni mela a ril ru ti na sak chu anun ron thlak ma alo ti a yanan engtin nge kan tiang alo ti chuan an pahnia anin mulo nan kan thei top kan chu angai ni mai chu kan ti thayang ti ro a ti chuan yana po chuan alo pom pui ve a meeting na room at chuan manningi chuan engkim an chui chwa vek to thu le an design lo ti li kau tu te po chu puang zarin zia kai le a shui shwai te an lo ni a zia kai po chu vice president ani na changin a pai thla a atana mirin om ho chu din mun thar pe hlomin zia kai le alam chang te ho chu an thin rim hle a Mr. Tangate unaw po lo kalin an ruwa man na alotlin tak lawa chuan LH Group laka thupa choin an pu na po an laklet le thu le chata ka tho ho puya chuan asom ta zuya chumi rwal chuan manningi chuan company ta na mi poimo ho ma a chuan jing cheng nen anin nei don thu le anin nei na tel pui tur chuan som vekin tuna chang chuan ke ang thawin LH Group nei tu ani ve to a kan pani in company hi kan en ko langa ati chuan lina po chuan limlo mel zet hian alo en ve renga in nei ni po chu lo thlengin manningi chu azam ru hle a nanai po an director in file petura ti wang chuan chu hmuna chuan om ve in man mo zeta akal chu miss tangin en khan in su palin a phone chu a thlau zuya a wallpaper an chan dun thalak a man miss tangina mut chuan mak chu ati hle a in nei na hun ser chu mangin jing chengan zung buna bun tir don chuan manningi chu zam le dewin ma se jing cheng chuan ama ring tur chuan ti in alama putna in maunu chu a fo pa mi pui ho chuan lompui na kut lo beng dar darin chu ti lai chuan na nei po chu lo thling ve che in an company CEO te in nei a mu thei chu a hlim hle a ma se maunu mela mu chiang che ero chu phok de wedding in manningi chu a ming chuan a kau ta vaka jing cheng le manningi po chu an hoi phei ngal wat Mr. Shena po manningi chu ngai ve dewin an pa fathala ka en mek lai chuan TV ya LH Group nei tu zuang chung ko ro khum tu in pasala nei chungchang chu lo puang ve in nei na chu lai fin an lo pe chhuaka ma se manningi te mela lan ral chuan na nai nu chuan pon lama chang kongka lo ki king Mr. Shen chuan hun tu makal son ngalin manningi te in nei na po chu a mu man talawa
in nei na mun lama po nana in manningi chu kau vakin mi puilam po chuan lo sheve in fangale ya nan nan na yan mu rwal chuan pan vatin a mui hup sakin an zon chuak ta daya manningin nana I mu chuan lau thongin an man chuak ngei to dona anga ya jingcheng chuan lo thlamwan vatin engma ngai to lo tur chuan ti in ama na boy pui tur thu shil le in ani nei ni chu lim deuh mang tur chuan a shil zuya Miss tangi chuan an omdan chu lo chik le in nana I asut la ya a phone wallpaper a mu chu she chuakin enge mu tak thupan nei chu a ring chan ta hle a in nei na ceremony an zo nu chuan manningi chuan lau thong tak hian ni china mei cha kha ano pan laia changa akom chin le a best friend ani a mi sha chuak shim shimang ati chuan lungai su engma athleng lawang kanom na mun hi sharing la I thu soi kha film khuri ro ti in jingcheng chuan lo thlamwana manningi a hadam thei mai lawang chuan din puin ngun dewin ngai tharo he rama kan let ni ma saber kha ani to lawa hetiang boy na kan to na ma saber po ani to lo boka hadam tum ro fangale ya nan engkim an boy pui vek mayang min ring ro tia nui sukhin manningi po chu a hadam ve ta dewa va in thlak to ro le kalo ngak ringang che ati le ta ka chuan manningi po chu aka son ve ta shama nanai chu ya na chuan pomin adu lo chung chu in nei na mun chang chuan kalson pui lui zelin an hnunga fanga po chuan alo zui ve zela nanai thin rim chuan ya na dara chuan se sak vakin ya na po chuan ada thlave shama in nei na lamalet le tum chu fanga chuan lo dangin nanai thin rim chuan engwanga chu tianga omnge an ni zotin ni china in nei na amau nu miss zuangi emo anti kha a chian nu manningi ani thu soila chuan fanga chuan aka lo hup sak vata nanai chuan aku chu lo vai thale nokin enge moiti le ati zui nge ka thil a sha swal thu le in nei na mi kha a chian nu ni lowin LH group nei tu ni lai an CEO zuang zinia ni ani thu chu a shila nanai chuan makti in a chian nu chu a hailo thu le an mani zok chuan ze pan nei thu chu soin engthil nge in zep ti in a zota fangan a chan du lo wang chuan yana chu panin a zot le a ani po chu alo ngoi tlata wang chuan thin rim chuana an pa ni mel ton chung chuan mi shi lo top ro u keiman mu in kawa zot mayang tia kalson le nga la tum chu fanga chuan lo pot le tin banglama kai phein tum lo deuh chuan a fop ta chota nanai chumeng phok sha in a khong ota yana po chuan makti in en ve tangota nanai chu har chuak zokin fanga chu nem sonin a beng zui ta chur fanga po chu a in thiam lo hle a mite nompa kamma hian loilan to swang cheu ti in nanai chu atlan son ta vata ia nan zui tum chu fanga chuan kaudingin zui lo tur chuan ti in tunari chuan engma ati zom lawang ati zuya jingchengan manningi ngalai chuan tangi chulo kalin in ne na hlim om takani tunge kani min sha MT in a zot zuya jingcheng chuan a sha thu chu soyin Mr. Tanga unaw nu Miss Tanglini ani thu le Zinlin Fashion Studio nei tu nu ni thu chu asoya tangi chuan nui sakin Mr. Yanan ka chan chin lo ngai ven ve chu alum hle mai ati le ta kan elpui te sha chan chu kan tan po thil poimo takania lom alo ti let ve boka tangi chuan copyright awang khan LH group le Liu Guang group hi din mun in anga kan oma ati lai chuan jingcheng chuan din mun in ang mo ti in apom lo mel le a ni e chuwang chuan hun kal le zel turatan tho du ne mo mimal takha in zom na nei kalo ngai to a tangi chuan ti in jingcheng ero lo nui sukin apoi hle mai mimal in zom na lam chu ka ngai ven zonga ni ve lo ti in lo changa tangi chuan nui let sakin I soidan manga chuan he in nei na po hi chan ingi mo wanga thlenga ni ti min shil itumani em alo ti le ta jingcheng chuan lom lo taka enin I boy lo da tura boy su ati luka
tangi chuan enga ma ngai lo zet chuan eng tik ni ai mo chuan nang le I thil nei eng kim hi kata in la ni ang ti in apang parken chu akora tar sakin akal sana jing cheng lom lo zeta adin lai chuan man ningi chu lo chuak ve in a in thlak zo thu chu aron soya jing chengan a chan mai lo wang chuan a mel chu enin a mela dik lo mu ral chuan thil thlenga omle omlo chu azot wata jing cheng chuan engma ni lo thu soin man ningi lama chuan akut lek chuakin man ningi pon alo wan ve chata an pani chuan kalsonin jing cheng chuan tangi pangpar pe kha a nu chia mak boka zuang men suna chuan omto in jing cheng chuan tangi chungai twa le tin enge motak ti tu manei chu ringin angai chu a thalo hle a man ningi po nana in a mu wang khan rilu nom lo deuh chuan alo om ve boka jing chenga ba chu machang alo chhuaral chuan lau thong deuh chuan karil ru hi anuam theilo reng reng voin khan na nai khan min mu chiang si a engtin nge kan tiang mo ti a azo chuan jing cheng la chuan ngai to lem lo ang mai hian engtin ma alo ti ringota akal pe zui dai chu engtin nge osam deuh khani soi theya ti in azot le a jing cheng chuan enge soi se min ti in lo zot le ta I achin fel dan tur kan ngai to don lo mi kawa mu mai do nem ni nge ni a kan va ya wa mu in kan va soi pu yang a ti le chuan soi pui mo adota engtin ti azot le tin jing cheng bok chuan ti nge ini na hi shil nan fawinga ya va mu in engkim shilin risk kan la anga enge mo wanga midang in an shat ve pha chuan nang le ke hian kan tor pha don ba ka zuang chung kwa le LH group hian a chiat pha vek dona voing zat nge he thu hi ka shil non don che engma ngai to boy lowin iti tura cha iril ru pero ti in manning in chan ve tumral chuan fangale yanan anti fel vek mayang nang chuan thil pakhat cha ti turi nei tia pan na in manning I po chu alo to hnung ve zela anung lama khomlawin hun wang chuan atlu tur chu jing cheng chuan wan vatin manning I po chuan tluk mai hlau chuan a wan bet ve ran boka zuang zinia ni ang hian omchun zom zero tia shilin thil dangai to lawin min ha dam tir to te ti in a shil zuya manning I po chu abu tangat ngat fangale yana pon nanai chu a che na thleng zuin pona chang chuan fanga chuan en thla in chhun lama thil thleng wang khan na nei wa mu chu a lai deuh hu ya a pe yana po chu lo ding in fanga om dan chu anin to em wang chuan pan ve vatin kan mu don chuan mu va teang tia kalmai tum chu ti ding in a pot let wata ngoi lok te chiang dewa kan ngai to masak anga yania manningi hi acha nu kha ani lo ti kan rin tir nge ngei theinan kan soi tur kan ngai to achia ngai boka he thil wang hian boss hian company chang hian banta se engtin nge niang ti in a lau thong hle a yana chuan kan thu soi arin theidan tur chu ngai to ro ba ka ting nge ingai to aviawa ti in a zole ta ka chuan kan thil tia hian telvena nei lawa keima ni wanga din mun har sa taka din tir ka du law engtin nge ingai to ve mi alo thei zo ka alo ti le ta pakhat la in tu ma ka ngai to ngai law alo ti bur mai si iti tak tak mi a boss nen hian in lawinang cha ni hi tu ma in ngai to ve tak tak law eng po ni ste Mr. Yan hun rei lo te ka shil fa dan tur ngai to na hun min pele te ti in nanai shil dan tur chu angai to le ngal vat vata yana ning to lu tuk chuan akal san ta daya fangan yana na kal sana to lo ti a sha chuan azui ve le ngal vata nanai po aruma chuan omin ril runa tak chung chuan fanga te chan dun chu hau mol molin an number te chu a block ta ringota manningi ne na an chan dun thalak te chu en le in a call le message po a chan theilo wang chuan hau le bor borin vo inami kha nangmai ni ti ro ti in abula manningi painting a call chu a ena lina po lemzak chungchang khalo langai to rengin a ril ru chu a boy hle a
chuti lai chuan tangi kharon kalin lina na hmural chuan a biak bei lo thu le ama zer boi lo tur chuan lo ti ngal vata tangi chuan lina chu ami padu zong ani lo thu chu shilve ngalin ami du chu yan jing cheng ani thu soi chuan lina chuan maktia enin Mr. Yana chu zinia ni nen vo in khan anin nei ti imit nge hin I mu ve ni lom ni alo ti le ta tangi chuan Mr. Yana hian Miss Zuangi le mai nu puya anei ti taila ati chuan lina chu a thin rim hle a eng thu yam lo nge mo isoi hi in shayem ati loka nangpon Miss Zuangi shwai tura ikal khan muzo lawin karni lai ama zongin huni mangani lom ni chuti lai chuan Mr. Yana hian lo mu bikin heta aron shwai le ta ama hian enge mudang lam omti po ano pan lai changa sheto tuini a ke ai isha chiang boka Miss Zuang zinia ni hi ale mai lo ni ta se kalami chang du angem ati chuan lina chuan chang lawin thin rim tak chuan akal sana lina kal nu chuan tangi chuan tu emobia in LH Group CEO thar chu aru ka chui turin thu chu apezui ta ngala atuk manningi te office kal chu tangin lo ngak rengin engti tura kal nge ani azo chuan thodun puya som tumalo kalani thu chu soin manningi chuan LH Group le Liu Guang Group te hi kan tho ho thei ring tak takem ni alo ti le ta tangi chuan offer chatak anei thu le kumin chunga am product design tharapiang leilok adu thu chu soin a studio phau chwa turani thu chu asoya jingcheng chuan kumin chunga mi ni don chuan aman atlem don lo thu chu alo soya tangin ngai sam zet hian an du zat an chhar thei thu chu soin aman lama chuan lungai lo tur chuan a shil ngala manningi chuan chutia zam lo taka achong vel chu angai thei lo hle a lina po tangi thu soi khan a real ru lo ti boi zwalin angai to mek lai chuan na nei chu file pe turin lo luta a file pek pa chuan dokana manningi rose ja chu mu in makati ve hle a lina chu zotin lina po chuan chu lem siak chu isheve emni alo ti le ta an university ya an professor je ani thule a angche a chanu pon a ja ve thu chu a soi chuan lina chuan manningi ne na office anom la ya manningi university changa a shat ani thu a soi lai chungai to in manningi chu a ring hlel zwal hle a chuti lai chuan tangin he na chang chuan message dongin CEO office a ommek thule ennom en tur kal ve tur chuan ti in na nei chu shwaitel ve tur chuan aron ti boka office lama tangi chuan product lei chhon chu lo la soi pui zelin manningin kan lo ngai to photang ati chuan nui sakin ngai to boi vaka nga yem ni in chhar ai sang veka le sak cheu ka in huama aman po in du za ta tam in chhar thei thu ka soi boka sumdong mi tan chuan hetiang ba ka hlok na hi om lo ti in shat ka ringa he thil hi nol ta la shareholders meeting le huna engtin nge isoi fi ang ati chuan chu nen chuan in zom na an nei lo alo ti le ta ani chuan engwanga pom lo ngei ni ati le chuan he thil hi engwanga ti ngei ni alo ti le thunga achan min zo ta ni chuan sum don na le mimal thil tak po a inzom na siam ka duwang te po ti thayang chu ti in jingcheng chu awamel pa khera manningi po chuan jingcheng chu alo en ve vata tangi chuan soizom le in designer director lin nen hian chan lui kan lo ni boka a design te hi kangai na chi takani wang po ani tela jingcheng en chung chuan ama hnaya oma ani ne na thodun ka du a ama ngei po ko ve in kan soi ho ve shim do nim ni ti in a secretary chu kautur chuan atir ngala chumi rwal chuan lina le na nai po chu lo thleng ve che in manningin nana I mu chuan a hlau thong nga le a an lo in ring lok lo nen jingcheng po chuan makati hle a an boy na ti zwal turin na nai chuan manningi chu a hminga kawin apan hnai vata ramdanga izirna ichun zom angkhan in soi nilom ni ingtin nge heta hiani om theya heng korle tlireu te hi enge omzia ti in zo na chu anga hle a
man ningi chuan chan mai ngai na shelawin a in hum ru ngot ngota angoi reng boka tangi chuan ti fu in ti zetin alo ena lina ero in zinia ni chu man ningi nge ani chu aringi na en ve reng boka jingcheng chu lawin rol vatin na nai chu pot sang vatin abula meicha chu shen man ningi ani lo thule zuang zinia ni zok ani thu chu soin an na thona an boss ber laka ache dana moi lo wang chuan a hau zui ta shepa man ningi po inti hwai sen luin shen man ningi ani lo thu chu soi ve in tu emonen an shat bol thu chu soin Mr. Lina chu a hnuai na thok a control zo lo wang chuan haulet ve in chuta changa shwai chhuak ngal tur chuan a ti zuya Lina po chuan ngai dam dil ve vatin na nai chu a kai chhuak ta ngala anu chuan tho ho chung chang chu soile in Linan hnial tum rual chuan an company ta na a chat tur thu chu alo soya adik ve tho wang chuan engma chu a soi boy tabik lawa man ningin jingchenga enin amit mengin aron ti tangin a mu chuan an company CEO ani a midang chu aron nga yem ni alo ti le zewa jingcheng chuan man ningi chu sign tur chuan alo shil ve ta boka man ningin contract sign tum chu Lina chuan zinia ni kut ziak nge ani MT chu alo en chi khle a man ningi chu azam em wang chuan sign mai thei lo chuan a oma jingcheng chuan pan hnaya kwa in a sign pui zuya tangi chuan an om dan chu alo ngai thei lo hle thunga chumi an sign nu chuan miss tangi chuan an company le ro da thatna hmuna shwai tur chuan ti in chu hmun chu zuang chung ko ami le LH Star CEO che in a hun the wangin zuang zinia ni tak tak ani nge yem ti fia chula tum chalin Lina nen chuan an zui chhuaka man ningi chuan shehle ma se nial thei ani bok lo nen chuan huphuru tak chuan akal ve zela office sa jingcheng chu omin fanga hne na LH Start le reu da khom na chu heka man ningi hon angalan tir tur chuan a shila fanga chuan a boy pui ngal wata ven him na a that thu chu soin ma se a fingerprint chi a hek thei thu chu a soya central lam nen in zo man ni wangin a pin zok chu man ningin a risk dik angai thu chu a soi boka chumi ati dik lawani chuan boina a to pha thei thu chu a soya man ningi te po warehouse ko ta chuan ding ranin security te chuan an lo dong song chale a ti dan tur shilin password chu a chhutlu masak angai thu le voi thum che ati tha thei thu te chu an lo shila apina dik lo chuan a in lok len thei thu te chu an lo soi boka Lina le tangi chuan rin hlel mel pu zet chuan an lo en uluk le boka man ningi chuan pin chu riksin an company din kum te chu a meta khol chuan adik lo thu chu aron soi zel boxi a chuta ngai to chhuakin apu ina amingai nat le rin berani wang chuan ama pian kum chu met le in alo la dik boxi lo chu aril ru ha to hle a tangi chuan company CEO ni si in an company thil poimo ber password a shelo chu makati thu soin alo chong elve zel boka atopa chuan zinia ni nen kara an chuan laya a phone man sakha ngai to le tin a phone password kha ani ngei ring chuan atop na beratan chuan a metle a fanga po in pina chhutlu apiang chuan a fingerprint heksak in ring reng chuan alo oma vane thak taka dikin chumi rual chuan fanga po chuan lo sheve in jingcheng chu thowain a shilve ngal wata jingcheng po chuan makati in manningi chu athwa ka chakati mel le a le lama fangi chuan pin chu irix dik po ni mai the ma se nang mangei ni ti shat nan I fingerprint alanga ya alo ti a manningi chuan in ring tok tak chuan chu also ma mai ti lawem ni keima nge kaniem ti lan nan kamit nge hi kas kan tir zo ka nge ti in zinia ni bit anei to wang chuan konfi tak chuan amit mangin kongka chu a hong thei ta boka fangi le lina chuan makti in fangi phei chu a plane na fel wang chuan lom lo zet chuan ruma chuan a in so taw lut ngong ngonga room lama chuan in zui lutin an kal san ta ka chuan manningi po ha dam huain
a tho chuak ta haka an na le ti turan zo nu chuan manningi chu office a le tin jingcheng chuan alo ngak ve renga manningi chuan a hnung lama chang chuan kwa thakin hadam huai mel hi apu ve ta boka jingcheng po chu in herin an pahnih chuan in en rengin anin kara chuan engi mutaka omti chu an shadun ve ve a an pahnih chuan engma dang soi lawin in holo ti sha ze chuan lungchim tak chuan anin fop zui ta boka lina po tangi chu lo thla ho ve in thil a thlak to lo tur chuan shilmol molin vo ina a che dan a thlak zia chu soin angai to na kalpui vak vak to lo tur chuan a shila tangi ero chuan la du tok mai lawin alarin lo thule zinia ni diktak ani lo ti alarin tlat thu chu alo soi ve zela chui chwa ngei atum thu chuan ala chang ve tlat boka lina chuan du tok torin le zinia ni chu a DNA po test thlapin ama nge ni thu chu alo soi ve le a tangi ero chuan nang hian zinia ni hi du ti ka sha a engma soi lo ma la imit menga chang khan ka mu the sin chu wang chuan I ring chephal lo mai mai ni kha keipon yan jingcheng hi thla mai mai ka tum lo katani turin ma ka la zel don ti in kara chang chuan lom lo zetin a chwa san ta maka jingcheng te po menson lama chuan le to in manningi chu amutui em wang chuan in chung lama chuan pomlutin Mr. Zwang te chuan lo mu in an lo en du hle a manningi po chu lo harin jingchengan apom ti a mu chuan apom na chang chuan chuk chu atum bata jingcheng chuan lo phal lowin ommai mai tur chuan shelin an malama Mr. Zwang te chu chi bai buk le zewin in chung lama chuan a chau pui zuya khuma dim taka ngatla in a phe khok te chu phel sakin khuma chuan dua takin amutir zui thlapa chumi nuwa kal suna tum chu manningi chuan akuta chuan lo van ding chatin amuthil ma ompui ri tur chuan angena jingcheng po chuan I he lowin alo rem ti ngal wat manningi chu amal chunga chuan mu in vo ina a hlo thon sia a soi chuan apui thei lo wang khan ngai dam chu alo dil ve ngal wata manningi chuan engma an sha lo big lo wang chuan a thiam lo ani lo thu shilin khatianga tangi aron che thut chan kha kanina diktak a shat wang hi ani thei mai ngem le ti ina zota jingcheng chuan lo thlamwanin a shat ka ring lo ti in lo changa manningi po chuan isoi dik mai thei shani se chuan company a lo kalin khatiang khan in rem siam na min nei pui lawanga vane thlak takin kong ka hon na password kha kalauti dik box ya zinia ni kanilo ti chu ring hlel po ni se tuna chuan a ring to nge nge yang ti in chuta thil sha chuak thut ang mai chuan a thau thuta jingcheng chu in thiam lo mel dewa enin min holowem ni keima wangin zinia ni kha abaurala khamini khan min chan tur khan local lo se chu tuna hian ibula hian omreng omsia ka thiam lo vekani tuna amit mangin tiang hian ka ombok si a ati sepa jingcheng chuan a thiam lo ani lo thule zinia ni emo anti wanga manan ni a ani chu an buaina khan a fihlim thu te chu soin amit po ama du thu ni lowin ama nge in ti tur ati wanga ni thu chu asoya in thiam lo lo tur chuan a shil taboka zinia ni chu om to lova chu wang chuan nangtel chu dam taka omzel turin ka du che ti in a shil zuya ka omang shisel takin kadamanga zinia ni du thu sam hi ka ti hlotlin sakanga ithil du inei theinan ka thei topin ka pui bokang che kan pani hian kan om dun rengang ti ro thudik tak mi shil tur thu po I soi kha iti yang ti ro manningi na ti le chuan jingcheng po chuan nakina ala shil vek tur thu chu asoi ve a ngati nge nakina kher alauti chuan jingcheng chuan a chhu dan siam remin vo ina I ha bok nen chol hadam phodro ti in tangling le liugwang group te an boy pui an chen fel zo huna pakhate te ya ashil tur thu chu asoi zuya manningin nya le tum chu tuna chuan no pang fel tak angin omri ro tile in manningi po chuan a sha thiam thu chu soin
a nga thei thu chu alo soi ve sepa chumi zanan mu chu jingcheng chuan mangchhia nei le in ano pan laia letin anu le pa in an ka san lai chu mu in kal lo tur chuan alo au vak vaka manningi chu harin jingcheng omdana mu chuan pan le vatin ti hartum chuan akawa ama athil thleng angkhan a omle mayang ti chu hlau ru tak chung chuan kawin abula omreng thu le aven him thla don thu te chu asoya jingcheng po chu ronzia om chawin amumanga chang chuan hadam tak chuan aron har chuak ve thei ta shama lelama fangapon nana in byak theina om zong zonga a block vek wang chuan she oma lo ti hle a phone hek sak te chungai to rum rumin ama bok chuan ama ma atile deuh bok si yana la chuan a phone chu keng reng lo tur chuan shelin ida bo chuan I thei ngil ve mayang alo ti ve boka chuti lai chuan jingcheng chu lo thleng ve in yana chu a passport la a flight book nga la thlok ho tur chuan shilin manningi le zinya ni zai tu doctor kha mu a mun hima shwai tur chuan ati zuya fanga chuan ngati te thut nge min sha chhuak em ni alo ti wata jingcheng chuan sha chhuak ri lo tia changin ma se liuguang group le tanglini hian an ngai ven chan riawa kan lo inven lok angai ti in a shil zuya company lama na nai chuan fanga te pahni chu lo la rel mual mualin ngai dam ron dil pu antum lawa tia a phun mol mol lai chuan fanga chu lo lang ve hlolin nana ya mu chuan pan vatin in thlashung tak chuan a kau de de a nana in fanga mu chuan thau vata kalson le nga la tum chu fanga chuan dang vatin thil soi fel adu thu chu asoya khamini thil thleng kha a in rin man bik lo thu chu soin ka boss te in nei ni ani a boy nai siam ka hlau lu tuka ya na kha shwai chwa pui tur che in ka soma nang la in tina in I se waka ya na hi ka ngai to ema chu wangin tikhan ka che topani kha ti in ama angai to wang ti soi har sa ati chu atum lo dan dai chuan a soi tamaya na nai la in ama ngai to lawa ya na zok ngai to ni wang chuan shathiam lo le in ngai dam min dil po itum mi alawa miswal takin lo ni hi khatiang kha infiam na po aniem ni ti in a hau zui tange ka manningi point jingchenga chuan engmu mang thalo nge anei chinang ti ngai to chuan a office a thu in a ril ru chu alo ko mol mola in ngai to hartum chuan lem chu aziak ta ringota chuti lai chuan lina chu lo lutin a thil zia a mu chuan makti na bok chu anei le a manningina akauta ka chuan akal chan chu soin am project dut li ami tur design chu entir zuin thil sha chan tum reng reng a khosa ni bok chu tangi thu soi te ngai twa le tin zinia ni aniem ti fianan a pen chu pe in design fu lo dewa om chuan siam rem ngal mai ro ti in a shila chuta manningi la in enga ma ngai lawin pencil chu alo la ve maya thil zi atum lai chuan lina chuan lo en chi khle a vane thlak takin sing cheng chu lo lutin a pencil chu ada thlak sak ta maka Mr. Zwangan a mudu thu soin a tir chuak ta dai boka lina chuan zinia ni chu jingchenga chuan a kon tho lutuk chu makati zwal hle a manningi chhuanu chuan jingcheng chuan lina chu thil fi atum chu ban san to tur chuan shilin lina chuan thudik shat ngei atum thule chui lo tur a du chuan engkim shil tur chuan lo ti ve in jingcheng po chuan he hmuna ni lo min lo zuila engkim ka shati rangche alo ti ve ta boka lelama LH group chuan nana inu dorami in tur cha in company thok ho tan an cha tam em wang chuan Mr. Shen chu a in kalpui tira nanai le fanga po chuan lo mu ve in chutia anin biak lai chuan manningi chuan company chwa san tum chuan alo lang ve cha boka nanai nu in mu chuan makati hle a ramdanga le khaziri na omani lom ni ati chuan nanai chuan ami mu chu manningi ani lo thule an company CEO ani thu chu alo soya fanga chuan panvatin manningi chu engtin ma omlo tur chuan shilin kaltlang top tur chuan ati a chutia an kalson don chuan manningi pa le an ui chu lo lang ve in manningi chuan apa le zela mu chu a chhong hle a
in ring man lawin a bek te chu a thlau zuya an uila chuan la hria ni om takin pantumin alo tal ve ruai boka chu thil chu tangirwa man ni in na nai nu te dora in tur order tu chu tangi ni in chutia anin mukhom lai chuan ral khata changin camera laktirin alo en ve reng boka fanga chuan a bek chu chhar saka peklet pa chuan in beng daya ngai to na film pu tur chuan a shila Mr. Shenala chuan manningi chu a hmingin alo la kau zuya mani po chuan ba deuh naka apa chu enin midang nen an hai thu soin kalsna tum chu Mr. Shen chuan ka fanu tia kau lewang chuan ading le chata fanga chuan boina omma chuan kalson pui vatumin a kai ngal dor dora chuta an ui chuan an kaina tal phelin manningi te chu a zuya fanga chuan lodan tumin manningi alodin hlia chu amonga tak ui chuan a se sakle ngala rak vakin chhuata chuan a tlu hnoka nanai te nu fa chuan pan ngalin nana in boy puya a se na en sakatum chuan fangla chuan na ti boxi in alo rem ti bik tlat lova nana I thinin toilet te lo chuan engwanga en phal lo ngei ni a thiam ti ka sha ta nga ya damdo in kal puite ngai mai thei sin a ti chuan fanga chuan amonga tak a se thu chu alo soya nanai po chu chhong ve hle in en sakatum na po chu a top ngal maka lelama manningi chu apa in lo van bet ve tlatin engwanga shalo dera chutiang om nge ani chu azo chuan manningi chuan a shat ngai lo tak tak thu soin alo chang ve tlata Mr. Shen la chuan ka fanu kum som ni chuang ke en kol hi ka hai chei ringem ni alo ti ve tlat bok nen manningin soifia tuma a fanu ani lo ti soi tum le chu Mr. Zwang te chu lo langin manningi chu atunu Zwang zinia ni ani thu chu aron soya Mr. Shen po chu an thu soi chuan chhong hle in manningi avon na chu a thla ve ta rai ria ya chutia a plan zong zong a cheta vek chu tangi chu thin rim hle in engtik ni ai mo chuan inina dik tak hi kala phau lang thawang ti in a in se ru na sa hle a Mr. Tangapo anaw cha ja mu chuan a om chu atinuam lo ve hle a Mr. Zwang te le Mr. Shen na te po thil om ja soi fe in an ti ti tlanga Mr. Shenan a fanu nen anin anga ti thu soi chuan Mr. Zwang po chuan atunu zinia ni zok ani thu chu lo soi ve in chutianga inzom na po nei lawa anin anga a fanu nge a hai pha chu amaka ti hle a afanu manningi chu azir na hmuna changa alo le thuna zuang men sona shwaya zinia ni ne na inme sha tira chani tira thathu chu alo soi ve a Mr. Shen apo chuan la ring hlel vya ma se engma soi to bik lawin manningi ero shi omti in alo chukun tlok tlok thunga an ho nu po chuan Mr. Shen chu aril ru la nom thei tlat lawa na nai nu chuan ingai chatnan manningi chu kol mai tur chenia ti in a shila manningi po a office a shom ti zet chuan lo chungui ba min apa in aron kol ta ka chuan lavatin a omna ron zo chuan Italia le khazira a om dai thu chu alo changa Mr. Shinapo chu hadam ve ta huayin in en ko chatur le thil e chatur chuan cha in poisa amamoni chuan dil shelo tur chuan a shil zui boka anin biak zo chuan manningin apa do ta shil mai chu she omati in a inthiam lo ve hle a chuti lai chuan Mr. Zwang chu lo kalin manningi a chap ti a mu chuan makati ve hle a manningi po chu hlau thong ve hle in Mr. Zwangan a she chuak mayang ti chu a hlau hle a Mr. Zwangan engwanga chap nge ani zotin jingcheng anen anin hawanga chutia om chu emni ani ti chu azo ta zoka jingcheng po in lina chu anin lama shwayin coffee in tura pek chuan mangchia nein zanmut lama har sadna anei wangin a indu lo thu chu alo soya jingchengan eng mangchia nge ane zo chuan annau pan lai thil thlenga changa in chana ni thu soin tun na ya angai twana ati boi thar le thu chu soin tiang hian soi chana
zinia ni nu le pa te anin nei khan zinia ni pa chu Mr. Yan ni in zuang chung ko a khan fapa arun chom lu ta zinia ni nen kan pathum chuan in kom ngai ta kan ni a ni kha chu greenhouse kan in fiam na a Mr. Yan fapakut chu ka ti pem sak pala Mr. Zwangi le Mr. Yan chuan damdo in lampan pui turin an shwai chhuaka chuta chuan accident rap thlak tak tokin Mr. Yan na chu a hmuna boralin Mrs. Zwangi le an fapa ero an chan chen sha tur om lovin an bo zuya an rin dan chuan Miss Zwangi le an fapa chu tuya tla in an boral ta ani an ringa kha accident kha tu emora man ani ti Mr. Zwang hian sha in zinia ni po tu man an tin a theilo nan mun danga a thon bo ta nga la tuna Zwang chung kwa in boy na tokin zinia ni po dam takin aron let le a ma se mel shat ngai lo mi pa pasal hwal anei thu kan she zoma reilo te a LH Star CEO din mun lo nga lin ani na hlenin company po akai shwai chavel ti ka sia a ma se boy na lian taka om chu he mei chia hi Zwang chung kwa ami ani tlat law lina na ti chuan singcheng chuan Zwang chung kwa mi ni lo chuan khoya mi nge ti in lo zota chu thil chu apoi mo ber law eng thil nge ti itum hi ati chuan keima hian mo ti in lo zot le ta eng tin nge poi soi lo le eng ma she lo mei chia hi i man chang kai thei zo ka hetiang din mun la oma hian ida thei zo ka ati le a achunga engi mo thleng ta se mo phur na ila thei do nem ni ati vin ta chota ka veng him do na lom alo ti chuan thei lo ta la poi soi lo din mun lo oma ida asin ka sha chwa lo che hi ring em ni izung bun phe na ser om kha ka sha chwa lo hi ring em ni yan yi ti in jing cheng chu akawa atopa chwa mi sha chwak ta lom ti in azung bun chu a phela akuta ser om chu an no pan la ya linan ya na kut ati pem sakna wanga ser ngei chu alo ni a jing cheng hi zinia ni pa fabi kha alo ni renga a omzia chu zinia ni dik tak le jing cheng hi una wan lo ni reng ti na ani a zingya ni abawral ta ka chuan jingcheng khan manningi khado shilin a pasal hwal angin a in soita kha lo ni a lina tlan chwa tum chu man bet ngal vatin lina chuan tuna athil ti dan chu du tok tur chuan shilin poi soi lo in ro tir lo tur chuan ati a ama na pui zok tur thu soin shen manningi chu kaltir tur chuan ati zuya jingchengan manningi asha chu makti in engtin nge isha ti in zo chuan University ya zinia ni shwaya tumin anin mu to thu chu alo soya manningi chu akaltir chuan zinia ni diktak azun pui tur thu chu asoya jingcheng chuan zinia ni chu athi to thu soin avin ve tangne ka jingcheng chuan soi zom le in zinia ni ron shwai le chu ka du lo bi ki ring em ni mail shat lo Zwang chung kwa hian in rol tir ka du bi ki ring em ni kapu bula kaladam ti ze phi ka du bi ki ring em ni kani na hi ka soi ni chuan zinia ni athi ti an sha chwa ka nga Zwang chung kwa hian boy na lian zok an tok do na sin chuwang chuan zinia ni hi dam turin kan ma mo tunge hun rei ta ka changa LH Star le Zwang chung kwa ti na ta ti chha tum ka sha theinan engpo ti ngai don se ka ti ze lang ati le ta linan kaltir tur ti in Mr. Zwang le apa asha tir nge nge angai thu soi chuan jingcheng chuan ni kho shelawin asiam tamaka lina chu enin a hun ka ti ma chu tu man he thu hi an sha tur ni lo ti in a phun supa nanai po fanga chu damdo ina local puin doctor chuan fanga chu endikin uise ani wangin vaccine lak angai thu le voi thum injection angai thu chu asoya fanga chuan injection chu a lau le a doctor in ti nge nge angai ti bok nen lau chung chung chuan a injection tir ta shama anin entir zo an chuak chu nanai kal chaklu tuk chu kaudingin a phalna lalawa akis ringot wang khan ngai dam dilin ma se ama fiam kwal atum wanga ni lo thu chu asoya nanai po chuan an omdan chu sha thiam a harati thu chu alo soi ve a fanga chuan an boss te nen thil boy puilan tham takan nei thu le
chan nu chu engtik nia emo alo let le ngei arin thu chu pe hel tak chuan a shila na nai chuan vo ina kanu le pashen na te nen kan hun to na chang khan nang ni nen hian in mu le ka du to lo chan po kan ni som thei ka ring to lo ati a engwangin nge kan ni thei lawang alo ti chuan na nai chuan ami padu chu ama ni lowin yan swai chau ani thu chu soin akal sana fanga chu aruk chuan aril ru chu ana ve hle a manningi le Mr. Zwang chu muhil thei lowin greenhouse a khan an kal du na manningi chuan greenhouse sa an pangpar le na shing khoi ho chu aron par chwa hun anga lel thu chu asoi chuan Mr. Zwang chuan pangpar te chu aron par chwa thei arin lo thu le kum khati chen an lo tum to a an lo cham thu le hetiang mishing ril ru se lo tak tak laka an wang hian an chang thei lo ani e ti in a shil zuya akal son nu chuan manningi chuan ring ve lowin tuile leicha le ni eng hnuaya thataka a enkol chuan a par chwa chu ring tatin pangpar chu a khoi chan nga la jingcheng po chuan lo en ve rengin tuipe ka tum chu pai pa ban phak mai lo wang chuan jingcheng chuan nui sukin apan na ya apui tawat anin rin ma a tui lo chwa le si wang chuan manningi chu a hu lawin stir lama chuan a pot son tangal wata an room an let nu chuan in silfain manningin akut a sil lai chuan jingcheng chuan silpuin akut hu te chu a shuk hul sak thlapa manningi chuan uluk zet chuan alo ena atoke ati chuan ale en kham lo em wang chuan lam siamin asampo a hu tel thu chu alo soi wata jingcheng po chuan shuk sak ve main chutia anin en reng lai chuan manningi chuan beisei nei takin mi chu a chinga jingcheng chuan engthil nge ati azo chuan engma tia chang watin zakru deuh tak chuan khumlam panin atlan san tadaya tangi chu Zwang mensona kalin Mr. Zwang ten den re tak lawin sheto an ni wangin an lo lom thiam hle a chuhlui kil pui tur chuan som ngalin an chung kwa an chut chap lai chuan Mr. Zwang chuan tangi chu atupa ziakai nen chuan blinded nei du le du lo azo chuan ziakai chuan bialnu anei thu chu alo soi wata tangi po chuan midang du anei to thu chu alo soya chumi ral chuan jingcheng chu awa mel kher boka manningi la chuan alo mu fu thein alom lo ril ru hle a tangi chuan manningi tan thei hai lo ken sakin zinyan ino pan lai khat chuan I thei ngai nat berani kha ilangai na dreng ka ringa ka lo ken chi a ti in ei tur chuan a pe a manningi la in thei hai allergy lo nei bok nen a ei she hle a chuti lai chuan jingcheng po chuan lo en ngun ve hle in a phone lo rik chuan chumi ral cha chuan tangi phone po chu a lo ri ve cha boka lelama yan swai po doctor tai nen chu lo thleng to in ma se kal khal tu anom ti sha takin clinic chu lo nok nuain doctor tai po chu hliam na tak tuarin a lo let renga pan nai watin thil thlenga zo chuan meiche melin angpahni aron kalpui te medical report zonga an local thule chumi te chuan clinic zong zong an te nok vek thule ama nge pokutan thak thu chu asoya report an da khom na hmuna an no mek thu chu asoi chuan yana po chuan apan wata mi pahni hian medical report chu lo zong mekin yana chuan lu chilin anin swal zui ta shepa lelama tangi le jingcheng pon thulom om ve ve dong ni ang mai chuan nui sakin phone chu an da rwala tangi chuan manningi chu enin thei hai ei me lo wang chuan ingai na zonga in thlak to ni don hi ti in lak sak le mai tum chu manningi chuan lo phal lowin ka ngai nat berani chuan ka ei ngei chu angai lom ti in she tak chung chuan thei hai allergy nei bok ne na ei luya jingcheng chuan ngai that lo mel zet chuan alo en ve reng bok